Pathianin afa paring tu chu Chatuana Nunna kan nei ti ma ni nge ya kan hriat adua kan hriat theina turin zohana le khaton pakhat na hian keimani kan enfia na tur min hrilani chungte chu tuna hian kan zir ho don ani zona thon khat bunga chang somatanga chang som pathum khai lo cherang le pathian fa paring tu chuan ma nia hriat na anei ani pathian ring lo tu chuan ama chu do theia asiamani pathianin afa pachanchin a hriat tir arin lo wangin hriat tir na chu hei hi ani pathianin Chatuana Nunna min pe a chu minun na chu afa pa a omani fapa nei tu chuan nun na chu anei pathian fapa nei lo tu chuan nun na chu anei lo Chatuana Nunna in nei ti in hriat thei nan nang ni pathian fapa ming ring tu te hne na heng thu hi kazia kani ti in zohanan min hril ole Chatuana Nunna kan nei ti chu engtin nge kan hriat thei chang som pania khan fapa nei tu chuan Chatuana Nunna anei ati ani le pathian fapa lali suwa chu kan nei ti engtin nge kan hriat thei na chu athupek te kan zo mem ti zona le khathon pakhat na bung ni chang thumatanga chang ruka hian min hrilani athupek te i zo mem ti chu in en fia na turani chu zona thon khat bung ni chang thumatanga chang ruk ilo cherang le tin athupek te pom kan ni chuan chumi a chuan ama kan hriati kan in hria e athupek te pom si lawa ama ka hriati tu chu mi do theiani thutak ama a omlo tu po athu pom ero chu ama a chuan pathian amangai na afam kim tak zet to ani ama a kan omti hemi a hian kan in hria ani ama a ka omreng thin ti tu chu ama ang bok khan a ve turani athupek te pom ti chu athupek te zom ti na ani Krista thupek te asoina ni chanchin tha johana bung som pali chang som panga khan lali suan nangnin mi mangai chuan ka thupek te in zomang ati Bible lali suwa thupek te izomem Chatuana Nunna inei le nei lo i hriat theina tur chu lali suwa thupek te izomem ti in en fia tur ni chu zona thon khat bung ni chang thumna khan athupek te pom kan ni chuan chumia chuan ama ka hriati kan in hria e changlina khan athupek te pom si lawa ama ka hriati tu chu mido theiani thutak ama a omlo ati enge idin mun Bible lali suwa thupek te hi izomem ring tu dik tak Chatuana Nunna nei tu te chuan Bible lal isua thupek te hi anzom ti zona le khathon pakhat na hian min hril ani le ring tu te hian Bible lal isua thupek zong song te hi kan zom kim theilo kan pian tharni atanga tun thleng hian athupek te zom fam kim thei ring tu te zinga tu ma kan omlo ani le kan piang thar lo Chatuana Nunna kan nei lo ti na emmi nilove athupek te pom ti omzia chu Bible lali suwa thupek te hi ring tu nun kong hruai tu ani na asoina ani radar le computer ala ma khan man laya tuifin riata longa khwal zin thin te khan RC en chung zelin an zin thin achang chuan hruai tu RC an mu fia thailo wange mo hruai tu RC an en sual wange mo in kong dik lowa an lo kal te thin ani achang chuan tui phone tele an hriat lok lo thlipui lo tle te khan kong dik lowa a hruai te thin ani kong dik an mu le theina tur le an hriat le theina turin hruai tu RC en chung zel chuan an ti tur mak mo te ti in kong dika an lu le thin ole chutiang bok chuan ring tu te chuan Bible athupek te hriat lo awang emo athupek omzia kan hriat fu lo wang emo ani lo vek le har sat na thlipui le tui phone ten anuai vela wangin emo kong dik lowa kan lo om dei thei ani
nima sala ring tu chuan a kong hruai tu Bible Krista thu pek te enin kong diklawa a om ti a in hriat chuan a thu pek te nena in mil turin sim ngai te chu simin ti tur mak mo te chu ti in a in buat sai thina ni ring tu thinlunga adu per chu a thu pek te zoma nun hi ani a thu pek te pom kan ni chuan ti hi ring tu te chuan thil kan ti sual to ngai mia lo ti na ni lo zona le khathon pakhat na bung khat chang soma ti hian min hril thil ka ti sual lo kan ti chuan ama chu do theia kan siama a thu po keima nia a om lo ani ati ring tu in thil ati sual thei ti po ati sual ma se ring tu in thil ati sualin tirko pol ang khan ti ka du hi ka tilova ti ka du lo hi ka ti zok thin mir thei ka vani telul em tin chung ri la hen kan rum phong thin ani thil sual ti chu ring tu du ber nuam ti ber le tum ber ani ngai lo ma se thil ati sual thin zona thon khat bung thum chang ru ka tanga chang so ma khan ring tu chuan thil ti sual thin ma sela suala a om reng lo ati thon khat zona bung thum chang ru ka tanga chang som khai lo cherang u tu po ama a om reng chuan thil ati sual lo tu po thil ti sual chuan ama chu amhulova hriat po a rehek lo naute u tu ma bumin om su felna ti tu chu a felani ama a fel ang bokin thil ti sual tu chu diabola atanga chua kani diabola chuan atirata thil ati sual si a pathian fapa lolan chan ber chu diabola ta thote ati boral theina nani tu po pathian prin chuan pathian chi ama a om reng awangin thil ati sual thin lo pathian rin ani awangin thil ati sual thei hek lo hemi a hian pathian fa te le diabola fa te a hriat ani tu po felna ti lo chu pathian atanga chuak ani lo a u nau mangai lo po chu pathian atanga chuak ani hek lo changrukna khan ring tu chuan thil ati sual lo atia changkuana khan ring tu chuan thil ati sual thin lo thil ati sual thei hek lo ati ani le ring tu chuan sual ati to ngai mia lo ati nai mi nilove changrukna le changkuana tongkam hi Greek Bible chuan present tense among present tense amana wangin thil chin dan englai po thil chin dan thin a soina ni chuwang chuan changrukna le changkuana thil ati sual lo thil ati sual thin lo thil ati sual thei hek lo ati hi ring tu chuan thil sual ti chu chin dana anei ani to ngai lo ring tu chu suala anu reng to lo ati na ni ring tu te suala annun reng to lo na chan chu an chunga pathian chi a om reng wang ani ti tu na kanon chial tak chang khan kan mu khamo pathian chi ti hi Isu Krista chu la le chandam tua kan pom vele a pathian min pek nun thar ti la asol tam lawang korin thon ni bunga chang som pasaria khan tu po Krista a om chuan thil siam thar alo ni a thil lui ta chu aral ta a ngai te u alo thar ta ati Krista ring tu ta chu pathian ngeina a rin pathian fa kan nia Krista anun thar nei kan ni awangin suala kan nung reng theilo Chatuana Nunna nei ring tu te chu tiang mi chu an ni e ti zona thon khada hian min rilani chu tiang mi chu ini ini chuan Chatuana Nunna inei ti nangma nge in hriat theinan zona mangin pathian in a hril che nei chu